zu ni som ni pathum sang ni som ni panga ni ya chuan wena hian hawlong lal fapa pungo lian a sai lo thana program vuina program te pok an tiang chu an ron live dona kan pon dum kha a or mai lovin aba ta pungo lian hi hawlong lal fapa ani or leu lo de tur a the te ta or lo tur e chuan kina ruang hi tuna hian la ron thleng lo dewan kina ron thlen huna ruang ron thlen huna hian alai tang hian in kan lo in zona nga ti chuan silai te kan ka panga teng chuan in vena ron thlen huna hian hun man kan tu mani tuna hian sai chho an ron thleng to a ron thleng har to don lo hei mihring po kan tam khop mai veni a hian hawlong branch oime te chuan mizo thuama in thuama theiang anga mizo thuama in thuam ni se an tiangin pundum te le tang chua te teng angkan ngau te kher te a theiang angin mizo in thuam danin veni a hian kan in thuam lom bokani Long.